Hello, is a wine chibele bekule. Tundrum kan video hi chuanin keima lo in study to na le tha ka tiang angte website te application te ni tina kan man poimo turang chi te le kan mang tangkai thin te khang ho kha review karon nei dona tangkai ka ti ho kha ama sain video karon upload ma sa thin dona AI hi study tur tam maya ma se tlang pui kan shet tur poimo chin le overall in karon thur thuak dona ni AI study tur hianin tlai ti om lawani mo tuna hianin athar tam tak application te ron chuak tawa AI sem chuak tu re hi marketing hi an thiam khop maya an duan tira tang hianin marketing hi an plan lok sa ve kani tuna ma AI kan lo man thinang chi te tuna website te application te atira chuanin free in min man tira du tokin min man tir thina ma se aron rei tel tela user kan tam tel tela paid version aron ni ta te thina ni chuanin thiam na hi ron sang chhozela thiam na ron san chhozela wang hianin an apps po hi thadon ti an resa kan man chin theina turin Tlem zawng free ti thei tur hianin an da sa thina ni chu kan manga kan test kwala atha kan tia na thona ne mo personal tan kan manga kan man tam dana zir hianin pay version kha minon offer mai thina ni tha kan ti le useful kan ti kha chu purchase an phu ni le an phu ka ti ni achan chu atang kai a hey AI hi personal kan man tang kai thei turang chi anon sem chok thina free version ai hianin paid version hi anron ti tha thei mai ni paid version hi tam tak test kwal nan kalo mang kwal to kan purchase a full power tak kanan man hi chuanin aman la le tu kani AI kan man chuan eng benefits nge kan mu theng ti kha ma sign an entaila pakana chuanin kan huna safe mai ni hun na safe ka tiom zia chu rei tak kan buai pui turang kha hun rei lo te chungin kan zo zung thei ni entir nan content pakhat hi ka tuang tu ta AI chungchang ai hianin kan hriat ngei tur thil poimo ang chi te mihring ta na poi theiang chi te le mi pot nu fol theiang chi te invent turang chi te khatiang kha min thril te kan tia min ron zia chu sak veka kan zo tanga thil ni thei zong kha min ron da chu sak veka khang zong kha avaya kan siar thei lo pon apoi ho ka min an thlit phim sak le te ti khan atir le thei ni chu summarize antita mina summarize saklete apoi ho chok mina thrilte ti tier le kan du ang zong a then ma kha du tokin kan zot kwal theini kan zota a chana tam ta aron tla halta tuna ma content creator ho youtuber ho te content zon na tur te hi awang mai ni chanchin thar news te mo engkim kha lo beng khona nga ya lo beng var mai nga ya chon research ti na satangai ni lema eng news ngen puan helama eng news ngen puan ti kha compare te nga ya adik zok te thlan fu nga ya ti swal pala followers kan nga phei chonin chanchin diglo the dar tu ha kan ni mei don ani chuwang chonin AI pi ka hianin research na turi tam tak omani browser zong kharon link veka chuda chonin research kan ti ta ni AI khan adik thei tur chin khamin pe ni tuna hianin AI hi atam to maya kan thil thiam te hei doctor te an mani field te amo engineering te professor te tam tak hian an mang tangkai to mai ni le kha thiam piang hian an mang tangkai le zola tuna nga chonin subject tam tak thiam kha ngai to lowa thiam na tam tak hi kan mamo to lo ni eng subject po ni se a expert per chu AI ni to don chu AI mi expert lu tu kha kan lo chhor thiam kha ngai ni mi lo zir chak ma eng kim thil thar zir chak ma mihring ang mai in thil zo thei to le nga la chuwa chuan AI hi subject puya nei tai la kan ti sol karing lo man tang kai dan thiam kha poi mo mai ni thiam ngai AI website athar ron so pon lo man chin vezel turani AI apps pakata lo chuaka a tha mo thalo mo englam pang ne he ngian na tho tam tak va khiat po ngai kher chung lo kan business mo ke mani ne in kai moi apps kha kan thlang chatanga kha apps ming kha YouTube amo search style tam tak review alo tek thina ni so review kha video pathum lenga mo kan en so to pei chonin kan lo hreteu to mai ni chowang chonin YouTube te man tang kai to tur nia zirlai bu thatak mai ni YouTube hi mo azir thiam tan amang thiam tan chonin hlok thlak ma kan man thiam chuan free learning education platform ani YouTube is the best university ni top mai ni university thalut to kan YouTube hi mo kan study duang thil te kan thil thiam duang chi ta kha search zung mai tur chuwang chon AI hi kan mang tang kai thiam nga ya hriat tam lo wang khan lo chor san rewat lo la lo in kil toi lo la kan zirve top hi ngai ni luchil topila kan nel chawanga areyanga atang kai zia kan an hriat to hi chuanin anuam don tu khin rawat ni lepek video kan soifia zelanga tuna chuanin karon thlur thuak don ani ole AI hi enge AI kan ti chu
artificial intelligence tina nia AI hi computer le khol thilan nia mihring puina telmi alova thutluk na siam thei tura duan ani AI hi tu na ma tangin an lo duang dei to tun nuwa ron lar chiam ani lova achan chu tun nuwa nga tinge tiang hian mitam tak ina kan man thei to chuanin enga tinge he tiang ma alar chawa mi tam tak influence thei ti chuan mihring data hi atam to mai ni han ngei to le tila tu na ma sang ka zakwa som kwa le ti vel atang khan tun kum sang hi chung hian Facebook te YouTube te Instagram te mang tu hi alle billion in kan tam to ni social media mang hi kan tam to maya data hi atam to lu tu kani khang data zong kha AI a hian an da lu ta an train ani kan set thiam thei dan turin soi tai la Facebook account kan siam don hian eng nge poimo ma saber in lo chi ngai ama saber in kan ming poimo ma sabera adota I date of birth kha ngai ni chuanin email da theya phone number da theini khang zong kha I data ni to ni khata khanin kan ngei na zong te kan thil ti thin te khang zong kha a record vek mai ni YouTube aponi se Instagram aponi se min linga min zir chak mai ni AI hi first second third generation ti henaron chuaka first generation lam hian kallokila saka zakwa somnga kuma tang dei to khanin AI hi lo chuak dei to ni chu first generation an ti ta ni first generation a hianin asiam chuak tu te chu Adele Lovelace te Alan Turing le John McCarthy ten nia saka zakwa somnga hian John McCarthy hian AI tin minga lo phua dei to ni chuanin saka zakwa somriat borvel kan second generation aron chuak le chuan tun third generation kan thlengta third generation a hianin aron powerful te mai ni AI a hianin achunga hian thil pahni loma pakhat na chu artificial intelligence ti hi nia adot le chu machine learning kan tia adot le chu deep learning ani AI hnuai a hian pahni lo mani mo chung te chu machine learning le deep learning ani khami te bel khom khan artificial intelligence AI ti naron chuak che ani tuna chon deep learning aron chuak che a mi hring thuak ang hian an siam ta ni chu thuak hi engtin nge na tho ti kha an study tir ta ni deep learning hian mo mi hring thuak na tho dan kha zir chiang ta ni chu mi hring angin an ngei tu theya an zir theya thil ti theina an nei ani en tir nan uite hi an scan tira amita scana emo abenga scana uite ni atia ma se kha result thata ka pelo ni uite apo athen chu abeng khup chi no ma beng par chi no ma beng hlai chi no ma tam taka no mani chuwang chuanin kha result kha adik thei lowa deep learning kan tia chuanin level pakhat ai sang an da ta ni he ni lo chuan hei ti kha open and close program kha an da bele ta ni en tir nan abeng an scana alo khupa ama sazoka abeng alo parani abenga para ma se anilo tin a close lea chuanin amita scan lea anara scan lea khang zongzoka a scan chuak veka chuta chuanin percentage som kwa vel awatheng ta ani thei percentage tamper kha alata ni chuta tang chuanin a result kha dik ta mai ni deep learning ina level pakhataron kaisa na ni ta ni thuak hi engtiang in nge na tho ti kha anzir chiang ta ni deep learning a khan aron powerful so mai level pakhata hen min ron nu chhodor mai ni thil na platform website te mo Amazon te Alibaba te khang platform zong a hian algorithm hi an nei veka deep learning kan ti hi an da veka ni algorithm that tak mai om to ni entirnan Amazon apps hi han log in ula han sign up chin maula a apps mai ponilo Facebook nen thlenga kan link vek page chuanin kan du angkha pakhati miron mu char mai ni a algorithm that zia Google po hian manga algorithm hi khoi platform a po mani olsam takin han thir don taila Facebook a hen iduang reels kha han tang chatla second thum vel han en chin la second thum ita na wang khan idu zong kha a hret sak mai ni han thai cholela iduang zong kha ron hu zel meng che ni leng pon thaila ining theilawang achan chu a algorithm kha thalut tukani hey algorithm hi social platform a hen a om veka hey advertisement kan ti don po hianin Facebook YouTube emo poisa kan pe kan boost kan ti thin ta kan business ka kan advertise tu ta kan advertise don khanin dollar kan pe ka ngai ni kha social platform khamo entirnan Facebook hi boost kan du ta ni mi wala lo walang tur le mi wala advertise turin mi tam takinan lo mu thei turin kan advertise don ani khata khanin Facebook hian engtin nge na lo thove ti chuanin Facebook hi ni tin kan ena reels te kan ena Instagram aponi semo reels te kan ena kan thai kwala kan du na chen na thlen khanin kan ding chat mai ni kha kan din na kha algorithm hianin alo chin chia chat mai ni kha chin chia zong kha idu zong te itui zong te en chak zong te I search te khang zong kha lo record vek mai ni kha imizia zong kha Facebook khan algorithm a khana chin chia che ni kan nalam te ka lo advertise tu ta ka advertise don khan thlan tur tam tak option khamin pe ta ni engenge min pek ti chuanin kumsom pare ta tanga kumsom tum panga thleng lo mu se ka du katita chuanin demographic te ava control le theini khata khan enge interest zong football interest turani emo business lama interest
interest tur ani chuan finance lampang interest tur ani kha tiang zong kha ta hianin option zong kha ada thei vekani khang zong kha record veka a record zong atang khanin poisa ka pek che khan inwala min friend lawa min follow lawa min subscribe bok lawa min subscribe mi alo chung po khanin inwala khan kathil zorte ka business te karon advertise theini khang tinan khan algorithm khan mangani social platform an algorithm hi riat cheni du chon platform tina khanin I personal details kha da vekro a fine I date of birth te in a thote I school kaina te I degree te chuan I habits te I interest zong te khang zong kha ada theina zong khan han feel kim vek chen mala I new feeds kha adang vek meng ingai event tour angji kha aron tlateu meng achan chu an business te online an thil zor te an advertisement zong kha aron tladon ani I muteu meng enternan video pakhat ka video upload ka view tu kha minute railawa sang chuang hal ta ni kan upload na platform khan hei hi chu content thani hi atia midang platform a khanin awang mu kwal ta thina ni chu algorithm kan tia algorithm hian tam tak a mu zung mai ni tiktok page chu algorithm a tha em mai ni tuna I video upload kha mi sang khatinan en chon mi sing khatawa mu halani in friend mi alo maula in follow mi alo maula a mu chak em mai ni chuwang chonin khovel ina manga khovel hian anga event em mai ya kan mang tam to em mai ni chuwang chonin I content na tha I video quality nei phot chon midang danga khanin awang mu kwal thina khaka algorithm ani tani algorithm hianin thil pani support em mai ne ya pakhan na chuan I video quality emo I content kha athaturani thalak poni se video poni se eng platform a poni se athat phot chuan I platform algorithm kha a popular chak em mai ni atot le chuanin consistency kar khata video pakhate mo thakata voi khate mo ei khoi ngai mi alo hi chuanin eng tiang khoba quality tha content poni se midang kha mu muang em mai ni consistent dewa ei regular dewa thil I post emo status emo thalak I post emo video I post chuan I content a that phot chuanin I algorithm kha a thadon lo tukani omzia chu an platform a hian omreng se min du ni ngange algorithm hian na tho that ti chuanin midang a mu kwala en tuan lo tampo le company na until product advertise an tuang chi te dollar pay an advertise ang chi te kha khang view tamte reach le engagement tha quality content a khanin an va advertise ta ni chutarang chuanin content creator ten suman lo zonga chidi chuan tam takin an lo mu zela a tha mai ni en tirnan a algorithm that zia chu ithil duang zong kha I phone kiang khan au vakla ice cream du chuanin I phone kiang khanin ice cream ti vakla I browser kha 100 refresh la ice cream ron tlamei theini azu piam thuni kha chutiang tluk chuan a algorithm hi a that to zia chumo chuan hei information te hi anin lei sak thin website page chu tawlu tuk social media platform tak ngial po an zuar theinia YouTube kha hanran char la thakhatania thathumaron nia subscriber an tama view po resport thata khang zong kha an zuar chhong le thina ni mon okay khati zong khani mai sala he ka channel a hianin AI mai ni lo IT le knowledge sharing ka ti to kha computer lama hria tur poi mote phone atanga hria tur poi mote apps te browser te technology ne na in kai noi reng chu karon share vek don ni chuwang chuanin he channel hi ilo subscribe be ngei don nia kolome